Awle hei vawiinah chuanin thlai rah bai tur te ka lei a ih bai siam dan video ka rawn ti chhuak leh dawn a hei chuan bawkbawn te bean te ah alu te bepui te hmarcha chingit tih te ania chuan samtawk hi ka lo lei theih nghilh daih mai a mahse samtawk te lo pawn kan bai tho dawn a ni. Awle ti hian kan bai tur ho chu kan chan zo tawh ta hei bawkbawn te bepui bean tih te hei alu tih te hmarcha pui tih te chingit tih te umm a hmasa berah chuan tui kha a awm tawk tura intih kha a inchhuang a chuanin soda in telh ang a chi kha in telh leng a. Tui daih laia soda leh chi ka telh hmasak na chhan chu bai kan thlak khanin a hmin hma duh bik a ni. Chuanin bekang ro hi kei chuan baiah hian ka telh thin a ka duh ber a, saum duh zawk tan pawh telh theih tho a mahse bekang leh saum duh lo tan pawh telh lo tawp thei a, mahse kei chu bai siam nan hian bekang tui ka tih vangin kan telh dawn a ni. Bekang ka thlak hmasak na chhan chu hei a inchiah puam tur hisapin. Heng pathum bean leh bawkbawn leh alu hi tlema a hmin har deuh avangin kan thlak hmasa dawn a, bepui tih vel hi a hmin hma a, hei chu nakin deuhah kan thlak dawn a ni. Chuan alu hi a then chuan bai a tel an duh lo mai thei a, duh lo tan pawh tel loh theih a mahse kei chuan bai a ti tui ka tih vangin ka telh dawn a ni. Tui a so tep tawh a, kan thlak thei tep tawh a ni. Tui a so tawh a chuan heng ho hi ka thlak tawh a chuan a hnuah chingit hi kan thlak leh ang chuan purun sen leh purun var chan sa hi thlak leh dawn a ni chuan bepui hi chu nakin deuhah kan thlak ang a hmin hma vangin. Chuan hmarcha hi ka thlak leh a, so bawrh bawrh a chuan bahkhawr kan thlak leh dawn a ni. Chuan bahkhawr hi sin te te in kan char anga kan telh leh dawn a ni. Khan bahkhawr khu hei ka telh zo chiah a, kan chawk anga. Tuna mipui kan thlak dawn a ni. Khan mipui ka thlak zo chiah a. Tichuan a tawp berah a tih hmui nan te tlem te ka telh thin a hei tam pawh ngai lo maw umm. Khan bai a ti tui ve em em mak pawh in ti mai thei mahse keima style ania tuna mi hi maw in ti ve duh tak in ti ve chin ro tui duh lutuk hei hmin tep a tui dawn lutuk ani bai hi a tui tur chuan chaw ngun chaw peih te ngai ve a hei in chawk char char a hmin tep tawh hei hring nghalh mai a sam tawk te leh a tel pawlh dang a kim lo lutuk a duh ang a tui pawn ka bai thei lo maithei a. Hei tunah ei theih mai in awm tawh a thak tha vat vat khawp mai a tui hle bawk a in lo siam veng a in lo hlawk pui ngei ka beisei a thil harsa ni lo a mahse bai siam thiam tak tak in awm ang tih pawh ka ring a amaherawh chu ka siam dan style hian lo siam ve thin lo hei keimah version in ka rawn bai deuh hluah mai a. Tihian chaw ei theih mai a ni tawh a, kan han ei tak tak a ni aw. Chuan next video ah chuanin chawhmeh in siam dan chawhmeh siam siam dan in hriat loh ho kha min rawn zawt ula chuanin a siam dan tips dang te pawh kan rawn ti leh zel dawn a, in lo hlawkpui ngei ka beisei a chuanin in lo siam ve ngei chhin dawn nia ka lawm e.